Kapkima nen sa kan pel na phung kan mu chung khat chu ka thian thaber mai Kapkima hian sa pel torin miron soma sakhi chek e chak thu asoi soi maya ama hi ramwak mi wakani lo wang hian kazar zo hadu vea chuti tanana na chutiin kapa point wakal pui to min tia kan chuak dun ta ni lungchun chuan hnuai zo tui kor chaka sun hlukung lian thatak mai chu kan zuk bel chianga alo ra por thain ara po cha tui khop mai tin a hnuai a chuan sakhi nu po chu alo om nuk maya phor tak chuan chana kan siama kan thu dun ta ni kan thleng ma bok nen kan thurei ngar khop maya kan zun bom po chu a khat lek lek to ni una mel hai om bor vela chuan thom hi kan lampan chuan aron reset maya thayenga chuan om na lai vel po chu kan hre thei to ni aron rik chho zel lai chuan in ring tak mai hian kan lo oma aron kal chho zel maya sakhi patuai mam thazet mai hi aron chuak ta zan mai le phor tak chuan kan tin wang maya karem deuh taka nuwa chuan ka silai cheng chu ka met per trep tia chuan ka chhak tlang atang chuan mei chewa chuan olian takani nge yang ti tur hi aron aw taru aru mai ni chu sakhi po chu atlan tanal maya ka uilu tuk chu ka aw wak mai chu vele chu oliani po chu aron tlan thla kabula chuan aron thleng ta ngala e khai phung dik takani adum run maya anute chu akong chen don he nia kalam ron pantano chuan Kapkima lam chu pantani asa chana thing chu asoi talop lop maya Kapkima hlau tuk chu atre roi mai asilai chu athawa ama chu aindom betrai maya ahlau tuk chuan kanui chu atizatlat peka sang thang min pui watte aron ti chur mai kasilai in kausa chu kantin wanga ka kap ta dur maya atlu top don mo ka ti lain aw ki roi chuan ka thanglam kora chuan atlan thlata won mai ni ka thler zui renga lian tak chu ni kan mu theilo china chuan lungkua em mai hian a trap ngoya afa te hani che kang chu ano trap ri ve bok shia reng chunuam kan ti lo wang chuan kan ho san ta ni ka fatir min chu sak ve amo sang thang hi pasal tha ve tak mai nia a chan chin hi soi tura pui po tam mai ama maya rol rala che dan phei hi chu pati ti thiam dewin an soi phei chuan inti bo thei hi alin an soi thina chuero ni danga soya khek taila a fatir si hoin an chu sakwanga a phubalak dan hi apui mi khop maya a top nan kan thai lang ve te reng ange tum khat chu anupui nen an fe du na heti lai hian fa pahni nei toin a pha u zok him pa nia anaw zok him mei chia ni in a fa u zok chu in selem chai rual chu ni ve to ome anaw zok ro chu alate deu wangin ani na om thina ani kan ti hi sang thang ate pang berania anu paper chuan an kho thenama pasala nei ve to ni chutia an fe chuan fangma le vai mim te phurin an bor hle maya anu chuan doron khatina phur honga sang thanga chuan bomrang khatina phur ve bok anu po hi mizo nuwa chuan nuwan tlang tia soi thei chu ani ve shima fe konga an kan lai chuan mak tak mai hian zote dum hi anin zui dia maya an kalna tur kong kan zong chun an ron in zuya sang thanga chuan zote no te pakhat chu mana apui thin rim chuan aron ngur char maya sang thanga chuan hei chu ka phanu oma kan hon venge kha fadang ilanga kha tin hon le tum ta ni ma se apui chuan aron zui lui tlat maya a no po chuan thui chu tlan chedu lowa sang thang ngai dan ni lo chuan a chem pui phorin amaya chuan sa sakta ni zote chu me cherol hian trap tanga ngaya aliam ta ni anu chuan pekir mai tur chenia kalaina te maya tia ka fanutan ka du kati ni lom ni ati muk maya in an thlenga a fanu chuan alo lom nangiang maya a khoi cho lo hi ni ber mai
chutia an fanu berin alom tak em awang chuan sang thang nu pui po chu alom thiam ve to hle maya zan an han muwa sang thang mu manga chuan palian tak mai dum ther thur mai hian ka fanui laya kanu pui maya hria mi thlak boka I fatir khan turang alo ti ni ome sang thanga chuan min khoya ni nga chuan ka do mai mai lawang che hatia chupa chuan ka fanu kharon da kirla I fatir chu arwangi muang atia ma se ati lo tur thoin sang thanga chuna chang ve ta mi amai ni zinga chuna thowa azo te hon le anu asa dan te chu angai tua amumang chu mumang satlia mai mai ni ring bik lo ma se alulul chu chhuwa lui ta thlat maya tlai khat chu fapa chu lenga ron honga akhua chu asikna samaya an buai pui luai luai hnuwa chuan ni khoshe lovina omta ni akai ta vak vak maya atong waya si huai hoin an man tho te chu asoi ta chiam chiama apa chuan alo la thu tak ngang maya khoilai si huai nge man che hati chuan fapa chuan mangmual si huain hatia chu vele a chuna zote hon chu lain achuak ta ngala sia chuan zote no chu da tikhan ka fapa kha min pe ki ro antia amai ro chu thom chu re hena re ngoi ngoi maya ngai thaza no chuna hota ni ina thlen chuna fapa chu tui takhian lo mu hila aron thori sek seka ngai thatak chuan an mu hil ta ni ma se zingan han thole chuan an fapa chu alo om to halo maya a jing lenga ni ringin an ngai ven lu tu do lova tuk chuan bar hun thleng po chuan aron ho tak lo wangin an zong ta ni kho chunga chuan mo tu reng reng chu om lo wangin an zong tran ta tlailama chuan tlangwal howin mangmual si pui hmuna chuan ruang chu an mu thuan soita ni chu thua ria chuan than ranga chu a thinarim ta em ema a in siam ta mok mok maya si lampan chuna kal ta ngalani afa paruang zon ho tu ten nen chuna nin to ka afa pa chu en wang wanga mama ipa hian phuba chu kala khopang tina papa chu achul hliau hliawa in lama lo han thlen phot turin tlangwal ho chu cha ta ni si lampan chuna tlan liam ve ta mangmual ramalu phat atang chuan thli chu thobu bu ka boruak chu awa zwalem em mai bok ma se a thinrim na chuan chu tiang mai mai chu a hlo tir thei to lova atum ram lam chu pan zela si huai pakhat chu ama thlem tur chun lo tia lula mel thataka changin sang thanga tok jong chun ron kalta a hmuwa I tom thei to pa in lanin sang thanga po chu thlemna chun tlulek leka ma se a fapa wanga a thinrim na ri thla phota du thua soya chu vele chun la chu aw waka pitar jangkol won chuarem ema chun changta ni sang thanga chu kok sok sokin nangma boina chaw chuani kha hatia ma se sang thanga chun ngai poi mo du lova akal sana si huai chu alawin ro sana samaya si tui chu a phul hena phul bul bul mai ni ome thingkung te chu a che thena chelop lop maya sang thanga chuan chu si chu paikang vekatuma alai ta ngau ngau mai si huai po chuan thingai na hrilawa kar khat zet mai lai hnuwa mukpui po zakina lai ta tun thleng hian mangmual kor hian mukpui hi po ta ni hei hi sang thanga si paikang na ti nan soi thina a phapa chu an vuya ma se si huai chuan ngai dam din nan phapa pakhat an pele ni nan soi thina ni kai chungi thla ram huai na man bai ro chung nunga he thil thlen na hi ala rei lutuk lova kumsang ni pali vel khani ta in ka hria ka thian pa ngetanen bel phuar ngowa kan kaltruma thil thlenga niya bel phuar ngo hi azaw ve zeka kem khat bial chu atling lo deuh hlek mai the ani salian tham thla soi turanom hran lova he munakal te hi chuan sawa hi kan kal chan ber ani thina bel phuara la na chuan he muna hian sawa chu du thu samin an tam thina ate ber atanga lian ber thlengin an huan khom tila kasai uar hret mai the ani chutiang khopa sawa tamna le ngo thasi ani awang chuan bel phuar ara huna chuan thalai le no pangte
pa le putar te chena kan kalna hania tin bel phuar ngo hi wa ngai lo ania wang hian ango tha in bel phuar kung ho po hi patling pom tia deuh thiau ani to hlom nge ni bel phuar kunga chuan chana tur thang te te siamin kan per thla zung zung to mai thina atla chhar tur hruai ngat phei chuan nuam takani bel phuar ra po amin chhole tanta tum khat chu ka thian panghata chuan chulai hmuna kal chu rotta ka phur ngang maya keini ang thingtlang khuwa chuan erkan te chu hrewe tho maila nei phak ve hek lo le po fan kan leya no pang sabun phe khok bun du to lo chu kan chep thla thing sui ka kin po fan chu kan phuara sabun chu phanatan kan manta ni bel lei soemo a bel lei hrim po lain kan soa chu sual momin hlumatan kan mang thina nisa phoro hian a ke har deuh bika me hem ro chuan a ke do bik ti te chu kan hriat ve to kani maya man mo deuh tum chuan me hem ro mai chu kan ti fo thin dan ani chu tiang miron som ta ka chuan tin bel lei chu kan walai wata tuinen kan chiar nok noka kan so le te a chu hnuwa chuan kan hrual tran ta ni kan pahni man tura tan thlangra khat don kan hrual hnuwa chuan kan tu tok ve ta nisa chuan phowin thildang kan ti san ri ta ni zana chuan ka thian pa poron leng le a hlum chu zat le zata chiarin kan in sem thlap maya zan tum toinan tin kan hlum hrual bang zong chu kan chiar le ta ni kan hrual le ta thlangra khat don chu kan hrual le to ome ka thian pa hian voi khata pahni chi a hrual pol thiama kei chu ka kut chu alo lian deuh bok nen pali ten ka hrual theia chuti chung chuan ke ai na hrual chak lo chuang mi alowa ala hrual tlemam nal theim mai le ngal a hun lai kha chuan nuam ve mai takani kan hlum hrual pa chuan kan sawa chana tur te chu kan han soi du na kan phur to khop mai sawa po per thak angang nei lowa zat le zat tiat le tiata in sem thlap te chu kan han ti le a ano pan che thak viau ma se nun kha alo ti hlim thin mange ngai thatu ta zinga po sairo khera sawa ve thin le hlum hrual ve thin te hin lo om nual in karinga ni kan hlum lak sa kan hrual zo nuwa chuan harapui chung sanga harawin kan kutte kan han silfa ya thingpui hang kan han in le nuwa chuan muzai kan rel le ta ni atu khuwa wardona chuan kan chothing te chu barin kan phun boka kan chuak dun ta ni nia chua meu chuan kan du na mun taka chuan kan thu dun ran to maya kan per tha ngau renga chugrem chang jok kan oma piangin kan in chhar sak zela zinga sabaril tram chu zong na chu sailum ri hria in thlok son thin ma se anril chu atrame mawang chuan anron let le nge thina kan lo per thazel maya kan ril tram deuh hnuwa chuan chuk thlain heti huna hi chuan sawa pon rem tran deuh to ni kan chu phun chu kan bar mol maya tuisik nen chuan kan han lema chile marcha chu kan lia pola ka chu tui hrima ei tui lo tak kan nei lowa kan puara tla phela kan in pai thole hnuwa chuan kan chang le ta ni sawa po chu kan per thale nual to chuti lai chuan kan chaklam tang chuan mei chia mang ang taka au thom hi kan hria ngeta chuan ron awa isevem aron te chuan kan chaklam tlang atang khian rin ka hria kalo ti wata chukila hian chian te anga tia kan chukta ni kan sawa per thak te chu kan han jong sok suka kan chhar kim viau to ni kan hriat nuwa chuan chho kan tum ta ni kan sawa per thak te hi a hnuaya thel veka wang hian hmuan har lem lowa kan pen don tran chau tia chuan kan nampan hian meiche pakhat hi aron au thata lo mai le kanen reng lai chuan bel phuar kung lian pui mai chu suin atlu chor maya a thole ngala aron au le ta kham ko deuh reu mihring chen vela sanga chuan ron rum thlain kan han tlan chho wata abul kan thlen chuan ron tho lia lau su tin kan han kwa ma se alo tangna sangang mai amit chu alo pual war maya engma hmu reng karing lo keima chau chuan ka hne tha thum de lo maya ngeta chuan ron pui wata a chak ngang mai le ma se mi pa pahni ngang kan nia kan khonula nge ni ti kan hrebok
engemaw boina tok nge ni ringin kan potho ta dor mai ni kan vakalna bel phuar ngaw hi khochhunga tanga hlat bak lo wangin khochhung thenpui chu kan hu phur hran lowa khuwa kan lu chuan zona kan dong mol maya chan dan tur hriat thiam po har khok mai viran chalpui tu le min zui tu te hanom ve zel boka anin lampan chuan kan hruai ta zel ani anin kan va thlen chuan chung te chu an lo hrilai hmel khop maya kan hmu dan vel te chu kan han hril zunga pau palam deuh te chuan a thla huain an man ani chu an ti tam maya mak kan ti in kan hriat lu tukna wang chuan kan lo hlau lo mai zo ka lo ni tlan chhia ta tum renga amit mengla chu avar puk maya artui chung mu tia don hian meng ku maya hara pom takani amaya te chuan thisen kaljam hi lang tur maya kausanu pa te kawin tong traina te han manga thlem chuna boina chu re ve ta deuh ma se aril ruai ro chola chiang lo hle maya amit meng le mel pa ngai deuh to ma se tu bera chuan thak te tuma achang le ko kong kalama chhuat te chu tum thul an ti ngai na hrelo chuan a ke le kuta nam hria phuarin kan vai tong trai le ta tok mai ni kan tong trai lai te chuan aron zaya achang le nuya ma se kan tong trai zo mewa chuan alo mi hil to ke ni po kan ho ve ta hon kong a chuan kan rap thu chu kan soi phei dun mol maya in kan thlenga kapa chuan chiang zokin kan hmu dan te min zot le ta ka hril hnuwa chuan kan sava per thak chu kan in sem ta somli la in kan chang ve theya ka thian pa pon ho zai relin ke po ka sava per thak poin ka boi zui mol maya zana chuan ka thian pa chu ron leng pheya atuk lama kal le ka du nge du lo ti te chum ron zo ta kan china zir ne mai ka lo tia ani po chuan ni e uchung hi enge anzel ti hrephutila ati ve ta ni eng mo soin kan ti luama min ho san nuwa chuan ke po kamu ve ta tlangau awri chu kamang hriat ruaya kanu chuan ran soi nok maya thoro chungi bole an ti ni chu haron tia ka thu chuak nol maya ka in siam swing hal mol mai ni ka thiana chu ka wasoma ani po chu alain pe thokha to boka anin lam kan pan ta ni thu chu anlo soi me ka khatia thataka zana mu kha alo bore ringot mai ni ome an kongka in hong huo anu jung turin ava hmu chuan angai thalowin kai chungi mutna lam chu vaina alo om silo pona chuan chuakin aw vaka chhon tu ani tak lowa chuan amang angin a chung te kai thowa an handap kwal ngial thina an hmu zo ta ngang lawa khotlang an punta tok mai ni ti chuan kan in then sang ta hloma a thenin khochhung an en fia min nuale komkar zong an bi chuakanga a thenin voilama kan hmuna bel phuar ngolama ne nanga a thenin ramdanga an zong top mai dona keile ka thian pa po voina kan kalna lama zong thura ti zinga kan tel dun ve leya me cherte siamin kan chuak tran ta ni hare lo te kan kal hnuwa chuan bel phuar ngo po kan lu tran der mai le thli chu a thobuk buka me cher po a chem hnum lek zela chutiang kara chuan in sem darin kan zong ta voin lama awri kan hriatna lama chuan mi pali vel kan chhawa aron lum thak na tele ain sut na te chu kan ko hmu zung maya kan kal chho zel hnuwa chuan zol deuh mai hi lo oma chu zol chu zo phein me chenui ri kan hreta thom dim tak chuan kan kal zela thinglian pui mai patling pathum pom tiat zet bula chuan kai chung chu lo thurun maya apun bul maya achang le anui le or thina asam chu thur box sia ara pom du takani kan zinga upa ber chuan e khai chungpui ta khanin moi lo oma tirole atlai to sia I chung ten ngai to toy mai che I ho to ang a han tia kan lam chu ron hoya a tho fel nal maya min zui ve ta hal mai ni kan hril chu hai tlang khop maya kan thian te chu aw khomin kan ho pui ta ni kai chungi ro chuan engma soilowa ngoi ringin hnuai lama bia akal ve mi mai ni hun akal ve zela kai chungi po
zia lam chu pan ve theta buai zau zau chang ero anei thina a buai chang la hian tukvera zuan thlak te atum thina patling panga point an chel hne manglo changa tam mai nam hrian phuana te chu a phi cha thot zel maya a buai la hena mit chu artui chung mutiat longin amenga a pual vek zela a maya thisen jam chu alang truak zela naupang deuh phei chuan an hlau hle thina tum khat chu sinot revival speaker ko hranin an cha chuaka camping an buat saita ni chuta chuan hlimna te chang ve a speaker chu azui ve hi alani hetinga speaker azui nuwa hi chuan apa ngai ve le ta deuh ma se ama ang takha chuan apa ngai thei talowa speaker chu kumnga na azui nuwa ron kir lea hemi nuwa po hian buai hi nei le zau zau thina kholaya sarwa ka tlan chuate chinga naupang inkhol telem ti boile mi arina lua artui hipte mi pa ngai ti dulo tur hi atina samaya ruwa sur chang te hian naupang maina kora phel vek thina tui ho ka te cheng thina achung te ro chuan achul thalo wang anti mai thina ma se mitam zok te ro chuan amalamaram hoina lo ti boi to wanga khan kan ngai tlat mai thung nula fel le mel thani thin kai chungi chu kumsang ni som kuma khan naklok na po nei lovin amu hi lai chuan a tharau chu lo thla ta ni ui tak chuin kan thla liam ta ni kan lu le pa terwal ram huai mu nge mai chu bai cd vanal fam kima he karam huai mu hi atak takania tun thleng hian ka pian sual phani kumsang kha zakwa somnga pakhat vel kumngami vel kani to ome du in kholai kaleng kwal thei towa kan khua dulte veng chakon zola kanom nai nia kan veng chu asang angreng khopa zantin mai hian thom kan hre reng thina tlai khat chu pizza ching pui tui choi turin papakhat palian pui mai mi khwal hi to ka khoya om nge nia khoya nge kaldo na tia ani chuan helaya hian no pangdam lo kan katuma kaumna chu khinglai bewok tlang pangvela om khi kania atia anin kalsan tamai ani chuti lai chuan kei chu ka pumalo na chuata katala zana kan han mu chule zanlai vela chuan kalua chuan miron khoi har tanta ka tre thot maya kanu le pa chu an har ngal wata engti jiang emam boi min tia kei chuan kanu kapa ka hlawe mai kan tia enge ni hlau min tia khumong lam chu ka ko ka chuti lai chuan kapa in meya chem eng hlu maya heti hun lai chuan khon warte kan la nei silowa chu ba ka kai ni chu kan la re theim emani ram huai ka mo kan khumong hi athurun mai ka tia an mu ve thei silowa ka kutin ka mai ka hupa kanu in puan kop cha tok thlepin ka mai chu aron hu ve lea chuti chungpo chuan ka ko jung tangkara chuan kala hmuta tho maya kanu chu atong traina sa hle maya ram huai om dan chu palian pui mai khuma thu chung chuan liang atonga puandum hi ar champa ya mi chu ron hnek tumi mintum zo maya chuti lai tak chuan kol kula ka palian theu silai kan kol lai nia kapa chuan phuae phung tiro kan ti thina silai chu an lave bok thina ma se amu ve thei silo ka ngai na chu hre silowa khobar donin min trin sana chu tiang chuan zan thumin be thina a zan thumna chuan kapa in khoinge heti reng mai te in pipu ten pon chemuin han len velila aziam ngae hanti khamote in pon chia chulian to kinamuta arin len vela achuak ta ni kei no panga tong pialo ta chuan a paina de hloka a se hloka tia achuak ta kati thina ni ome kanin tanga chuan nuin kan kom chaka sisu kung hli oma azung hli rapin le azung zona hli rarapa kan kom chakte naute upanei mukate fa chula dai pon lama aliam puya ka muze lani ram noyan thlenin ka mutalo chawani ti chuan upanei mukate fa chu athi tangala tin heti lai hian kan veng ar chu zan thum an khuang lowa kanar pa phei chu achuanga dukveka athi thuk mai bok ti chuan heta tang hian khosik puin kanata char maya kathi mai done mo min ti hi alani ma se pathian khong ina zara kadam chuak le shrama
ka pian sual pha ta thunga ka benga chet pha ni tun thleng hian tin kanuin a hmai na mumanga alo mulok boka a modana chomi pakhat palian pui mai kan banga alo bet thlok maya kalo hlau ema ka har hlol mai ati bokani kan veng le kan khuate po hian min hriat puye